chỉ bay lệ phải là vậy nên chưa dọn tạc là ai đón monkey cry coi trong em mèo ngủ tiền tia hay dọn tạc anh vel vek chuan tại hian trọc pui kan ti là mà chuan mo chuan hay hi bong sa có chung bong sa thin ani a hay hi ser na a se lu tu ka ti ka ser na hi mo ai tur hay ta hi mar cha kan tui hi ziklum ani a ser na hi eng tiang kho presel nge ni ti chuan pum na nei tan te chuan enge thau chha pai nan te eng te ka tiang chuan nu nau te nelai tam pe chuan nu te tui te tam du chuan a se lu tu ka hei a chan deuh hi chuan a kha mo na no a zik nau hi chu a khalau tui lu tok in nei lim chuan tui in ti vak lo ngai nei thang in nei thang chuan in nei in enga tui in ti tu tu mayang ke po chu tiang tho chu ka ni ka i lim chuan tui ka ti lo rap thak lu tok a hiar deuh box si ka tia a kha deuh box si ka tia ma se tu na son ka du to lu tok a chan chu a sel ja ka sha pum pu ye ti chak pok mo chu wang chang khong ai takin he tiang video hi tum lo do siam thut ka ni ti kha in chat to angin khong ai taka min sel phal lawa like subscribe le share lam amilo pui turin kan som non le du chau ni in ru that em kha tun chu enge video kam man ka tong tai zel to don mi ron how loi zel box ya pin chi zong tak lo ai don monkey cry monkey cry ni chu ta hian ser na chuan heta hian bong sa thin ko chung vel chuan hei hi tok pui kan ti lama chuan ka tui kan tui tur hi ang law ani ziklum ta hi mar thak tui don lut tok we zong ta tui don lut tok ei chak to lut tok ka cho a hian hemi tui hi ka chom sa mo ti don tok vain chomar cha an ei deuh teuh ange tui tok zong ta hi có nằm nào lawa mà ta han lama min ha ai chak thai
mang kir krai ka ti kha in la thu tak le chia mang fiam thu ni ka hela ma tuam fiam thu mang kir krai kan ti thina ma ato panga milaw en sa kavan kalom to ke